khi tu te chi bei le ve kule tun tum video chuan ei teu hi mal somna ni em ti te kan ngai thlain kan thlir ho le dona khi tu te na top thlenga min lo thlir sak le vek turin kan ngen cheu ani mihring thei kan inang lo em a then khat eng po ai tui em cho po ma nia no khat no ni te po ai thei kan line a then te ro chu khor khat po ai zo thei lo kan ve thung ani kan pian phungin azira ei tam le ei tlem po kan lo am thei eng po chu ni se ei teu hi mal somna ni kherem thlir zelang Hippocrates Greek doctor thiamasa father of medicine ti hian ko chuan cho hi damdoyang chang eila ani lo chuan damdoi te chu ang mai ni la yang ti in cho i tam lo turin man alo sei to ani nu pakhat kum somlimi chuan kapu damdo hi cho ang mai ka ei tam lu tuka kaning ti in asia nina wangin na ban than the si lo chu nu chua juna thuma athi sena sanga athi sena thawatama tin thaw bo anaya ru se te po ala nei ani chu wang in ei chau hi kan taksa tan bal somna ni kherem ti thlir tu ten ngei to chheula tha ome tial chol ang maya eng tik lai po thel reng tura siam kan ni lo eya ei lo le wang wang te ka thalowa kan eyanga kan chakna kha ain mangral le thin to ani India mi hausa ton to India's Warren Buffett anti thin Rakesh Junjunwala kha August ni sompali kumsang ni somni pani khan junthum lungna kal thalo nei na thi ni an soidan chon ni tin zu inji a zial potlon somni panga vela zuwa extra al lem lo ani vok ang main cho ai thina ni chu ain sum lem lo ani me hausa hle mai nima sela hun to ma sui chu hausak na che khol dan ka thiamang hian ka hri sel na von that dan lo thiami lo o ti in a hri sel na nge tha wanga pu ti ja su chok he ani khi tu te tu te po hian kan hun zong zong do thoi sum le pai zon nan kan mangrala ti chuan kan lo nga ta lo ni po in kan hri sel na that miu lo chuan chung te chuan min ti nuam tak tak thei don lo ani kan thri sen hi ma sabira chuan kan ngei poi mo tul tak zet zet ani mizo te thin ro nei kan tam so ta hle me zu in mi ten an thi puina sat em chu thin ro hi ani tun la ya zu in ve mi lo zuk le mom ti mi lo po thin ro in kan thi ta fo mai tu na tanga kum nga kum som vela phei chuan hei hi kan thi chan tam ber jinga mi ani chho arin om hial o me a chan chu kan tak sa chetlema om huna tanga tho ani ta deuh vek ani tunlai khowel chuan omhun atangin thil kan te na sa to a vei wa nan le the kan chelek na sa to boka ele in siam chop alo chuak tam bok nen kan in sum lem lowa kan thi sel na in a tur ta ni berin ka sia kan thian du pakhat chuan e tui reng hi tunlai amal som na ni to lo an chen ni ma to jok lo ti hian ni ngei to chen chuan om ang khop mai e chau tura duan kan lo ni lem lo boka kan taksa hian ma mo china ne ya mo ai tam chu thil tha po ni se tur ani thei ti an hret poimo tui ani emo oxygen ani emo taksa mo ai tam lu tuklak lu chuan taksa khol ti bo in ati che theya International Diabetes Federation chuan kumsang ni somli a chuan mi somjinga pakhat zel hi junthum vei kan ni to ang antia tun din huna hian America mi zazela somli panga hian athin thau bo nan nan ya khovel pumpuya mi zazela somni panga hian kan nei thung thin thau bo hi ultrasound na en chuan grade 1 2 3 ti in anasat dan an thiara grade chiami awan doi te hi thin do se san lu ta thin ani chu wangin doctor ai in check up thinila thin thau bo nan na kan nei em in sia te tha a en kol dam the ni a thin do nei nu chuan a boi thak to thi ani chu wangin thir tu te doctora har sana kan nei chuan doctor pan se lovin thin thau bo nan na kan nei em ti te in check thinang u mishing hi kain anglawa then ka chu dam do in pan se em te kan amani ama ro chu kan taksa ri selna kan ngai poi mo ni chuan dam do in pan sam samangu in en ti ngai lo chuan an stroke huna bp sang an nei ti anin se chok chau thin ani chu tiang do chuan thin thau bo po hi silent killer an lo ti hian ani thin ro na ya alan chu ama chuan thin thau bo chuan har san na asiam lem lo awangin kan ngai tha fo thin ani chu wang in thlir tu te damdo in a har san na kan nei chuan arang lama inject tir wat thin tur ani thlir tu te zinga thina thawin bo kan lo om chuan ngun takin ngai thaila tha ome thina tha om te dar ka som tanga som pani tal engma ai lo tui chau ringai om lo chuan ein mangral theilo ni ti chuan zanre e tang khan thil dang engma in to lo la tui sik bak chu kuwa ani emo hom sum engpo ei lo tur ani dar ka som chung tui chau ringla ti chuan thina thau om glycogen kha aloin mangral don ani thlir tu te zinga po zanre ai kham hun rei lo te nuwa po thil ei chun zum le mai kan thinang ke ngei pukani kan taksa hian kan thil ei te thawa ada tha nakina mama huna manatan mama hun om lo le kin kan hom ve mol mol boka
zong thei thu ruk anga kan da that hi kan man lawa in che khom bel zel ani chu chuan kan thin kha thau chen lo bo lungdo te thisan jam thau no le thau lu tuk na te thlen ta thin ani ti chuan darka som pali tanga som paruk thleng thil dang ei lawa tui chau ringai om thei phei chuan har sa ni kai pon har sa ka tia ma se thabok si I chakna ma mo te kha ti sola tang aron in siamanga chuta chuan ketones aron in siam chok do ani chu keton chuan kan taksa han fan chho che khan kan lo ngei em a kan share reng na ti chaka vun ati enga tunai tong takin ati glo set set ani thana tam tak anei ti kan shela tha petrol thachi man to xp ngei mei kara amo kan han thun khanin arum wangwanga achak sot nia kan hria tang che khan keton sian kan taksa ti chak sot thin ani heng thau kan da thathe kan taksa insulin level a niam chawin kan hmang thia thili ei char char chuan I taksa insulin level a sang zelanga thawa in che khol tam tel telang eile in sum hun nei lo pei chuan mangran man lovin I che khol zelanga I chat phui hun ana thleng dor ani thili ei lawa I insulin level lo niam khan heng thau atang hian changna I che khol kha I mang thei don hau lo ni heng thau te thina te alawin che khola thin thau bo kan lo nei ta thin ani lungdo te tisan jam te alo no a heart attack te kan lo nei pha ta thin ani thil kan nei hian kan taksa insulin hin a sang zela kan thil e tanga energy kha insulin in mangin kan ti mur sela te dalu zel ania chu wangin thil e ringa I taksa insulin level a san reng chuan I ri na ta niam theilo I taksa alo che khom ngar nga alo ni zok ke san na sa ka ri na ta niam thei chong lo kan ti fo po hi eile in kan in sum no wang ani fo ni ani na taka chuan hrisel thapa ngai taksa hian chakna glucose da that sa hi calories singa vel man mei the in kan nei ringa hei hi ni somli vel de tura chut ani nge ma se chu kan da that chu man lek lovin jing kan tho tanga kan mutlengin eile inin hun kan mangna sa kan taksa thau kan lo khol be teu alo ni zo kani mishing te kan history han chuile taila stone age hun lai tangin lungsiam hrei mangin ramsa an thata theite thlai ten eya tuyen in tam thin ti kan sia sakha anti hlum chuan an ei meya nitin ei tur an nei big lem lo ni ti chuan an ei lo le wangwanga chu mi hnuwa a han ve le a anti hlum le theilo chuan an ei le chau thin an chevel tama an lovin no po reng big lem lo ani chutiang chu man lai tanga kan ni phung alo ni zo mi fing sokrai sakhan jing chonghai hi alo ti thin dei to engwanga chonghai thin nge ti an zo chuan rel ru fim kan nei theinan ti in a chang ani chu wangin ei chau hi risel na alo ni ta hau lo mai mithen ka chu thil ka eina sal tuk ka lua ka chhuak ka zoi ti an ti thina alo thalo hle ni chu wangin thliru te voi le khata ei chau lovin kan taksa mo tok chau ein exer te ile thinangu